Kan zam dawn lo, kan hneh ngei dawn. Lalpa chakna ringin. I zam lo maw, i beisel a, sual hle turin. Lalpan min ve reng si. He kan program thlirtu te zawng zawng thihna hne tho leh kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu ni. Kan thupui tur chu Aw Zoram harh rawh tih a ni dawn a. Tichuan Pathian thu kan inhnahna atan hmun hnih atangin kan chhiar hmasa anga chumi hnuah Pathian malsawmna dilin kan tawngtai dawn nia. Zawlnei Zona lehkhabu bung khat Zona bung khat chang ruk atang khan kan chhiar ange. Ka Bible ah chuan phek zakua leh pasarihna a ni. Chutichuan lawng hotu chu a hnenah a lo kal a, Aw nang muhil, engtizia nge ni? Tho la i Pathian ko rawh. Pathian chuan kan boral loh nan min ngaihtuah mahna, a ti a. Tin, haw u he thil tha lo kan chunga lo awm hi tu vang nge ni tih kan hriat theih nan thu mi vawr ang u, tiin an inbe hlawm a. Tichuan thum an vawr a, thum vawr chu Zona chungah a tlu ta a. Tichuan, a hnenah chuan, He thil tha lo kan chunga awm hi tu vang nge ni? Min hrilh rawh. Kan ngen a che. I hnathawh eng nge ni? Khawi atanga lo kal nge i nih? Khawi rama mi nge i nih? Eng hnam mi nge i nih? an ti a. Ani chuan an hnenah, Hebrai mi ka ni a, tuifinriat leh khawmual siamtu Lalpa, Van Pathian chu ka hlau a ni, a ti a. Tin, mite chuan an hlau nasa ta em em a, a hnenah chuan, Hei le, enge i lo tih ni? an ti a. A hrilh tawh avangin mite chuan Lalpa hma ta a tlan bo a ni tih an hre si a. Thuthlung thar lam lo keu ve lei la, Thessalonika khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn pakhatna, Thessalonika thawnkhatna bunga chang ruk atang khan chang 11 thleng khan chuvangin midangte angin i muhil suh ang u khai, i mengin i ngaihven zawk ang u. Muhil te chu zanah a ni an hmutilh thin ni. Zu rui te pawh chu zanah a ni an ruih thin ni. Nimahsela keini zawng chhuna mi kan nih avang hian Rinna leh hmangaihna awm phaw chu hain, chhandam beiseina chu lukhuma hmangin i ngaihven zawk ang u. Pathianin thinurna tuar tur ni lovin, kan Lalpa Isua Krista zara chhandamna hmu tur zawkin min ruat a ni si a. Kan men pawhin, kan muthilh pawhin, amah nena kan nun tlan theih nan ani chu kan thih aiin a thi a ni. Chuvangin infuih tawnin Intisawt tawn theuh rawh u, intih reng thin ang hian. Pathianin a thu thianghlim kan chhiar tak te kan zavai tan mal min sawm sak rawh se. Pathian hnenah tawngtaiin kan kun anga a malsawmna i dil ang. Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, Nang chuan englai pawhin thlarava min pawl i duh a, englai pawhin kan hnenah hian thusawi i duh thin a ni. Khawvel thila kan ngaih pawimawh zawng avang te, tih mak mawh nia kan hriat avang te leh min hiptu hrang hrang avang hian i biak hleih theih lovin, i pawl hleih theih lovin kan hun tam zawk hi kan hmang thin ni. Hei tun tumah pawh hian TV kal tlangin rawngbawlna kan hmang leh ta a. Tunah hian heng ngaithlatute pawh hi an ngaihtuahna la peng thei thil tam takin a hual vel reng a ni tih ka hria e. Lalpa he nangin thuchah hmanga kan hnena thu i sawi lai mek hian an ngaihtuahna tibuai thei leh an ngaihtuahna hruai peng thei zawng zawng te nangin han lak kian sak la. Tichuan an hnena sawi tur i neih nangin a puan chhuah i duh te a ni ang taka fiah taka an dawn sawn theihna turin an ngaihtuahna thinlung thlarau lam mit leh beng te nangin tih var sakin i lamah hawn sak ang che. Kan hun zawng zawng i khawngaihna kutah kan hlan a, Lalpa, thu sawi rawh, i chhiahhlawh ten kan ngaithla e. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Kan thupui kha Aw Zoram harh rawh tih a ni tiin ka han sawi tawh kha. Harh rawh tih thu atang mai pawh hian muhil nen inkungkaihna a nei ang tih kha kan rilru in kan chhui dawn thiam maiin ka ring a. Chuti nih chuan Mizoram hi a chhunga chengte hi keini Kristian te hi kan muhil a ni ngei ang. Tin, he thupui buatsaitute pawh hian Mizoram hi, Mizo Kristiante hi kaih harh ngai, kaih thawh ngai muhil dinhmunah kan ding tawh e tiin he thupui hi an rawn thlang chhuak a ni ang tih kha a chiang rengin ka hria a. Tichuan, enge ni He thupui hmanga Pathianin kan hnena puan chhuah a duh a chu. Kei hi ka lo muthlu ve reng em? Thlarau lamah te hian muhil dinhmunah ka lo ding ve em? Ka rilru ka ngaihtuahna te pawh hi a lo muhil tawh em tih kha keimahni ngei inchhui ta ila. Muhil dinhmuna kan ding a Pathianin min rawn au a, Harh rawh, harh rawh tia kan hnena thu a rawn sawi nih chuan kan harh nghal ang a, kan tho nghal ang a, Lalpa enge ti tura min duh tiin a duh zawng ti tura kan inbuatsaih nghal kha pawimawh dawn hle a ni. Tichuan, Bible-a muhil langsar zual te han sawi hmasak phawt kha ka duh deuh a. Bible-ah hian muhil chungchang hi hmun eng emaw zatah kan hmu a, a chipchiarin kan chhui vek hman lo vang a, Keimah ngaihdana muhil langsar zual a kha ka rawn thlang chhuak a. Pakhatnaah chuan Genesis bung hnih chang 21 a kan hmuh mihring hmasa ber Adama chungchang a ni a, Adama chu tui takin a muhil ta a tih kha kan hmu a ni. He muthilhna hi chu muthilhna tha mi tiin kan sawi theiin ka ring a, rinna te pawh a entir a ni tiin An sawi thin a, kei pawhin ka sawi thin a. Pathianin a kawppui tur awm mi hmeichhia siamsak a duh a, amah Adama kha harh reng bawk si chuan Pathianin a duh ang thalin hna a thawk thei dawn lo nge ni? Adama chu tui takin a muthilh tir a, tichuan a nak ruh pakhat chu la chhuakin a kawppui tur hmeichhia chu a siam ta a ni tih kan hmu a. Pathianin a duh ang thala zalen taka tuma chim buai loh tih buai lova hna a thawh theihna tura Pathiana chawl hahdam rinna a entirin ka hria a ni. Tin pahnihnaah chuan Marka bungli chang 35 atanga 41 kan en chuan Galili dila zirtirte nena lawngan kal tumin Lal Isua kha lawng mei lamah tui takin a muhil a ni tih kan hmu a. Thlipui leh tui a rawn phone ta a, an lawng te chu a rawn nuai a, zirtirte ho kha an mang ang, an hlau em em a, boral vek tura an inngai a. Lal Isua pawh chu ama harh harh a, harh pawh chu nghak chhuak zo lovin an kai tho ta a ni tih kan hmu a. Helai Lal Isua muthilhna pawh hi rinna entirin ka hria a ni. Psalm 46 ah kan hmuh ang khan a tuite chu ri hum humin phul bulh bulh mah sela, tlangtei tui finriat chhung te insawn mah sela kan hlau lovang tih ang deuh khan Lal Isua pawh hi thlipui leh tui phone-in an chuanna lawng a nuai a, tui phone te erawh invawrh sang vel chung pawh khan tui takin a muhil thei a. Pathian rinna a nghah thuk zia hei hian a entir a ni. Tin pathumna chuan roreltute bung 16 chang 19 kan hmuh chuan nula mal chungah tlangval san tha deuh mai Samsona a muhil a ni tih kan hmu a, hei hi muthilhna tha lo mi tiin kan dah thei awm e. Filistia hovin khati em em a mi chak kha An hneh thei si lova, an thuhnuai an dah thei si lova, Delili a bialnu hmang khan a chakna thuru kha dawp chu an duh a, an inkawng hrang hrangin a dawp a, Samsona hian a hrilh mai duh bik lo va, a tawpah chuan a chakna thuruk chu a hrilh ta a. Tichuan, a min ren lai lai chuan duh angin a phuar thei dawn lo tih hriain Samsona chu a mal chungah khan a muthilh tir ta a, a muthilh hlanin tikhan a lo phuar ta a, Filistia hovin an man ta a. A hnu bung kan chhiar chuan Samsona thih thu tiin tiin a zawm nghal ta mai bawk a ni tih kan hmu a, chuvangin Samsona nula mal chunga muhil pawh hi muthilhna tha lo mi, chhe mi tiin kan sawi thei ang a. Tin, Tirhkote thiltih bung 20 chang sarih atanga 12 kan en chuan Troas khuaa a tuk maia zin a chhuak leh tur an nih avangin Paula thahnem ngaiin zanlai pel rawk thlengin Pathian thu a sawi a. Tah chuan tlangval pakhat eu tuka kha tukverh ah thu a lo ngaithla a, a mu thlu a mu thlu ve ni. Tah chuan Paula khan a sawi rei ta lutuk nge ni? Tukverh atang chuan in chhawng thum lai atanga sang atang khan eu tuka chu tla a, a thi zui ta nghe nghe tih kan hmu a. Mahse Paula'n Pathian hmingin a kai tho leh a ni tih kan hmu a. Helaia eu tuka muthilhna ang chi pawh hi muthilhna tha lo tih te pawhin Kan sawi ve leh thei anga. Tin, Luka bungkua chang 28 atanga 36 kan en chuan zirtir pathum te hmel danglamna tlangah Mosia leh Eliza leh Pathian hova meeting pawimawh em em an neih laiin an muhil tlat mai a ni tih kan hmu a. A hnuah khan an rawn harh a, Petera phei chu a tawng vai nasa mai a, sawi loh loh tur a sawi a ni tih kha kan hmu a, hei pawh hi Thil pawimawh tak mai, meeting pawimawh tak kal laia muthilhna nih avang hian muthilhna chhe mi tiin kan sawi thei ang a. Tin, Luka bung 22 chang 30 pakua atanga 46 kan chhiar pawhin Gethsemane huanah anmahni tana tawngtai a tul em em lai leh Lal Isua'n min ven pui rawh u, min tawngtai pui rawh u tia ngen ngawih ngawih laiin Zirtirte ho tui takin an muhil tlat mai bawk a ni tih kan hmu a, hei pawh hi a hun lova muthilhna a nih avangin muthilhna chhe mi bawk a ni. Tin, Mathaia bung 25 chang khat atanga 13 kan en chuan tehkhin thu Lal Isuan a sawi a, Nula thianghlim sawm mo neitu hmuak turin an chhuak a, tichuan an zavai chuan an muhil ta a ni tih kan hmu a ni. Hei hun tawp chungchang sawina a nih avang hian hun tawp dawnah mo neitu Lal Isua kan hmuah mek lai kan hmuah chhuah hma hian thlarau lamah nge ni tisa lama muthilhna hian min tuam vel dawn niin a lang a. Tichuan, pawi em em mai chu an muthilh hma hian nula thianghlim panga te hi chuan an mamawh tur ang kha an lo inlang a im em a. Khawnvar tui a spare nen lam khan an la a, nula thianghlim panga te erawh chuan an muthilh hma khan an mamawh ang tur kha an lo la ngah tawk lo va. Tikhan an muthilh chhung zawng khan khawnvar tui te pawh khan chhi hem hem mai ni awm ni, an han harh a, khawnvar chhit tur an nei ta lo va ni tih kan hmu a, hei pawh hi muthilhna tha lo mi bawk niin a lang a ni. Awle, tichuan mut Muhil han tih hrim hrim khan a tha zawnga muhil, Adama te Isua Krista ang chi, khatiang muthilhna ang chi pawh kha a awm tho mai a. Amaherawhchu chu tun tuma kan thupuia aw Zoram harh rawh kan han tih hian a tha zawnga Mizoram hi muhil a ni lo va ni tih kha kan rilru ah lo chhinchhiah ila. Muthilh dan tha lo Samsona te Eutuka te, zirtir pathum te, a zirtir te zawng zawng te, helaia kan chhui tur zawlnei zona mut hilhna ang chi, mut hilhna tha lo kha a ni tih hria ila. Tunah hian Mizoram hi kan muhil mek a ni. Chuvangin kaihharh kan ngai a ni. Kan muthilh dan lah hi muthilh dan tha lo a nei tih kha kan rilrua kan lo chhinchhiah atan kan sawi hmasa duh a ni. Tichuan hei darkar 24 chhung hianin kan muhil fo mai a, zanah phei hi chuan tumah meng reng hi chu kan awmin ka ring lova, hna eng emaw tul zual han nei a, han men rei chang chu awm mahsela a tlangpuiin Kan muhil ngei ngei thin ni darkar 24 chhung hian. Chuvangin muthilhna awmzia hi chu kan hrefiah viauin ka ring a, engpawh ni sela enge muhil kan tih hi a awmzia a kha kawng thum chauhin han sawi fiah leh ta ila. Hei mihringte hian hriatna panga a sap tawnga sense organs an tih thin ang kha hriatna panga kan nei ta a. Pakhatnaah chuan hei mita hmuh a hriatna, mit hmuh hriatna kan tih ang chu. Pahnihnaah chuan kan beng hmanga hriatna, ri kan hriatna, he kan beng hriatna hi ni leh ta. Pathumnaah chuan kan hnar hmangin rim kan hre thei bawk a. Tin, kan lei hmangin thlum leh al, thur khatiang chi kha kan hre thei ta a. Tin, he kan kuta hetia kan han khawih atang hian khawih hriatna a awm bawk a. Tichuan mihringte hian hriatna, sap tawnga sense an tih ah khi chi nga kan nei ta a ni. Mi a muthilh lai reng reng chuan hemi hriatna chi nga te hi hnathawk lovin an chawl thin a ni. Chuvangin muhil reng reng chu be mawlh mawlh mah ila muhil dinhmuna awm chhung chuan enge ka sawi tih hi a hre lo reng reng. A bulah lamin han su vel ṭah ṭah mah ila meng deuh kuau ang pawn awm mah sela, hei muta meng deuh kuau chi te hian awm a nia. Meng kuau angin lang mah sela enge ka tih tih kha a hmu tak tak lo reng reng, a mit hriatna kha a chawlh tlat vang a ni. Han khawih nawk nawk mai ila, ka khawih a ni tih pawh hre lova, a bulah thil uih deuh te kha han chawi ila, a rim chhe deuh tak te kha hnar bulah te pawn dah mai ila, an hre mai lo. Changi chuan an hre dawn vuai vuai a, hnar te an han ner ve deuh suk suk a, mahse muhil tak tak te hi chu an hriatna chi nga hnathawk lova chawlh tlat avang hian engmah hi an hriatna hmangin hriattir tum mah ila an hre tak tak thei lo a ni. Tichuan chumi na hrinchhuah muhil nih phung pawimawh tak mai a pahnihna ang chu muhil chu a biak pawh theih loh tihna a nih chu. Muhil reng reng an titi pui tak tak theih loh, an zai pui theih loh, an kawm theih loh reng reng a. Chuvangin muhil chu kawm theih loh turin, biak pawh theih loh turin an inkhar khip tlat tihna a ni. A bulah khan thil pawimawh pawh kha eng ang pawh tiin sawiin thuruk pawimawh tak tak te ka sawi bawrh bawrh mai ila, muhil dinhmun an din tlat chuan enge kan sawi tih khan hre lo reng reng. Biak pawh theih loh an ni tlat mai ni. Tisa thil a ni emaw, thlarau lam thil a ni emaw, muhil i ni han tih tawh chuanin a tha lem lo hle nih chu. Thlarau lamah pawh biak pawh theih loh, kawm theih loh, Pathian meuh pawhin a engmah sawipui theih loh dinhmun kha a ni tihna a ni. Amaherawh chu hei muthilh hian kan muthilh apiang chuan kan nei lo na a, mumang neih tlat hun hi a awm a. Mumang ram nuam em em ah te kan lo kal a, a he Kan nitin khawvela kan hmuh ngai loh, kan tawn ngai loh ang te pawh kan tawng a, rock star ah te kan lo tang a, film star ah te kan lo tang a, car nei lovin car te kan lo nei a, thlawh theihna ah te kan lo thlawk a, khatiang khan mumangah chuan ah kan nih phung pangngai lo ang takin kan awm a, a chang chuan kan lo ri thei em em a, min min lo up a, kan lo tlan a, kan lo tlan tha hlei thei lo va, khatiang reng reng khan mumangah chuan thil eng eng emaw hi Kan va hmu ve a, keimahni ngei pawh kha kan inhmu thin a ni. Amaherawh chu mumang reng reng hi chu tak nei lo a ni tlangpui a ni. Mumang a nih chhung chuan he kan nitin nunphung atan hian awmzia em em a nei lo a ni. Bible-ah hian mumang danglam bik, hmalam hun hrilh lawkna ang chi te chu awm ngei mai a, amaherawh chu hemi kan nitin nunphunga mumang kan han neih ang chi hi chu Thutak bawl a bawl chi a ni lem lo, kan nihna tak tak anga ngaih chi a ni lem lo a ni. Heta tang mai pawh hian muhil dinhmun awm chu kan chhui dawn thiamin ka ring a. Mi a muthil chuan thlarau lama hriatna zawng zawng, tisa lama hriatna zawng zawng te kha hnathawk lovin an chawl thap mai a. Chuvangin va dawr pawh pawh tum ila, kha amah a hriatna sense awm hmang khan eng emaw han hriattir pawh tum mah ila, kha ngo ka hnathawk lovin an function tlat lo avangin engmah tak tak hi muhil ah chuan a thun luh thei lo, a hriattir theih loh tihna a ni. Tin, muhil chu biak pawh thei lo a nih avangin ama khawvelah, mumang khawvelah khan ama tal talin a tal a, a bul lawkah hnai te a awmin bia be mah ila engmah a sawt lo va. Tin, a mumang te kha lo nawm viau phei chuan Mumang rama awm te ka nuam a ti em han kai tho ila an thin te rim hlur ang a ti min kai tho. Ka va ui e ka mumang kha te an ti mai mai a. Tunah pawh hian Mizoram Kristian te hi muhil dinhmun ah hian kan ding tak tak a, thlarau lamah pawhin kan muhil tak tak a nih chuan hetia hmuh theih khawvelah kan kal a kan che vel reng chung hian mumang ramah hian a tak tak ni lo hi a tak tak bawlin kan lo bawl ang a, kan nihna ni hauh lo te hi kan nihna emaw kan lo ti mai mai thei a ni. Tunah hian an inngaihtuah ta ila thlarau lam dinhmunah pawh hian kan kohhran nihna dik tak te hi kan hria em? Thlarau lamah te hian Pathian thlirna atangin enge tunah hian ka dinhmun chiah? Ni emaw ka intih hi mumanga ni emaw kan intih ang chauh a rintlak loh kan nihna tak tak ni lo kan lem kha mai mai kha lo ni thei tlat mai a ni. Hemi sermon tur ka inbuatsaih lai chuan kan chhut kan chhut a, chutiang chu kan ni em aw ka ti. Kan ni tlat te hian ka hria. Pathian thu atang kan enin Lal Isuan nung tura min duh. Watchman nia tawngkam han hawh ta ila normal Christian life, Christian nunphung pangngai a tih te hi han en ila Mizo Christian ten kan phak lo em em mai a. Mahse chuti chung chuan kan thla a muang a, Pathian fak a zai te nuam kan ti a, kan dinhmun hi tha kan ti a, kan lung hi awi hliah hliah. Thlarau lamah than leh chuan pawh kan tum tawh lo, hmasawn pawh kan tum tawh chuang lo a tam tak hi chu. Chuti nih chuan kan hlimna leh lawmna ti mumanga kan hlimna leh lawmna ang chauh hi a lo ni angem? Kan harh hun hian, thlarau lama kan harh hun hian, aw a tak emaw ka tih kha mumang mai a lo ni maw? Ka ni emaw ka intih kha mumanga kan nih loh pui kan lo nih ang chauh hi lo ni maw? Kan ti mai angem tih kha kan ngaihtuah zui, kan chhui zui atan kan sawi duh bawk a. Tichuan, muhil chungchang kha han sawi belh leh ta ila, muthilh dan chi thum Han sawi ka duh a, muthilh dan chi thum. Pakhatnaah chuan muhil pangngai a awm a ni. Zanah kan han tawngtai a, Pathian heh ka inkawl tir a, blanket in ka inkhuh a kan han muhil ta a. Kha kha muthilh dan pangngai chu a ni a. Tuma kaihthawh pawh kan ngai lo zingah eng emaw ti tiin mahni harh harhin kan tho va, kan tho ve leh mai a ni. Pawn lam miin a min rawn koh harh emaw ben harh kher ngai lo khan kan taksa in a mamawh tawk a lak ngah hnuah chuan kan harh a, kan tho ve mai. Kha kha muthilhna pangngai, muthilhna normal tiin han dah ta ila. Pahnihna chuan sap tawng han awh lawk ka duh a, subconscious te an ti a, half conscious te an ti a, Muhil pangngai kan tih aia mu nghet deuh hlek a nia. Eng emaw chu han biakna te pawh hre ve thei deuh ruau ruau, rawn chhang thei deuh ruau ruau si, mahse harh mawh em em kaihthawh harh em em kha kha a awm a. Hei natna chungchangah hian e khai an kai harh zo mang lo, damdawi ei tur pawhin an kai harh zo mang lo, Amaherawh chuan thil chu a la hria ni awm tak a ni kan tih dinhmun hi a awm a, muthilhna pangngai ai chuan a nghet a, a hlauhthawn awm viau tawh a ni. A pathumnaah chuan sap tawnga unconscious kan tih hi. Unconscious tih chu Mizo tawng tlukin kan hria a, engmah hre tawh lo, biak pawh hre tawh lo, kaiharh hleih theih tawh loh, engang pawha han sawi a harh zo tawh lo, Mi thil a ni lo lo si lo. Khatiang dinhmun engmah a hre tawh lo ve kan tih kha chu an hnuk chah hun kan nghak a, an mar kan dek a ni tawh thin a, unconscious a awm ta a ni. Mizoram hi a muhil a ni an tih pawh hian a ram chhunga Mizo Kristian te hi kan zuk sawi tum a tak chu nia. Tunah pawh hian Mizo Kristian zawng zawng hi chu kan muhil vek e tihna chu ni lova, Pathian lama harh tha em em, Pathian nena inpawlna nei a, Pathian nena indawr reng, Pathian nena leng dun eng emaw zat hi chu an awm reng ang tih hi hai rual a ni lova. Muhil ho te pawh hi kan muthilh dan hi a inang lo nual in ka ring a, a then hi chu muthilh dan pangngai deuh a, Ha han muhil a, mahni harh harh a rawn harh ve leh mai ang chi te. A then erawh hi chu thlarau lama Pathianin an auh ngawng ngawng a, thuriltute pawn kan han koh ngawng ngawng a, harh hlei thei lo, sawi sawi pawh harh hlei thei lo. Amaherawh chu unconscious dinhmun a ding chiah si lo te pawh hi an awm awm mange ka ti a. Thenerawih chu thlarau lamah kan dinhmun hi a chhe viau mai thei ni. Oxygen te pek deuh rap rap ngai, hetah thisen chaw te pek ngai, thisen pek ngai, doctor te pawna an vil deuh vat vat tawh, thawk dan hrim hrim pawh dik tawh lo, hip deuh kawk kawk, thawk dan pawh pangngai tawh lo ang chi unconscious dinhmun a ding te pawh kan awm mai thei a. Khatiang sawi harh tur kha chuan Harhna ropui deuh tak a lo thlen loh phei chuan unconscious a awm hlen tur ang te pawh hi kan awm lovang tih a sawi thei lo a ni. Awle, Zainah hian zau taka han sawi teh chiam pawh ka tum lova, hemi Bible a ka rawn chhiar chhuah tak zawlnei zona chungchang atang hian Enge ni kan hriat tura thil pawimawh tih kha zir hovila tiin Zona chungchang atangin a muthilhna kalkawng leh a rawn harh chhuah lehna kalkawng atang hian kan ram chungchang hi thlir ho ila tiin ka rawn thlang chhuak a ni. Awle, Bible kan neih chuan lo keu ve ula, phek zakua leh pasarihna a nia ka Bible-ah chuan zawlnei Zona chungchang kha. Heti hian chang khatna leh chang hnihna kha han chhiar hmasa ta ila. Amitai fapa Jonah hnenah Lalpa thu a lo thleng a, Tho la Ninevi khua khawpui ropui takah chuan kal la, a chung thu tlangau pui rawh, an suahsualna chu ka hmaah a lo thleng chho ta si a, a ti a ni. Ninevi khua sualna chuan Pathian hma lo thleng ta a. Pathianin an harh ngei ngei a duh a, a nih loh chuan Pathian thinurna an tawng baw dawn tlat mai a. Tichuan an harh leh theihna turin Pathianin chance pek a duh a, kawng hawnsak a duh a. Chumi an harh chhuah lehna tur thuchah puang turin Boral mek dinhmun an ding a ni tih zuk hrilh turin zawlnei Jonah hi Pathianin a thlang a ni tih kan hmu a ni. Helai an sualna chuan ka hma lo thleng chho ta tih pawh hi an sawi zau deuh pawh chak awm viauin ka hria. Hei kan chanchin tam tak hi miina an hriat a awm a, tam tak hi chu tumaina an hriat lem loh, chhungte pawhin an hriat lem loh, yma in an hriat loh, sorkarin an hriat loh hi a awm a. A hretu an awm mauh lo avang hian kan thup bo hlen ta emaw tih mai hi a awl khawp mai a. Mahse lai hian Ninevi khawsualna chu ka hma lo thleng chho ta ni Pathianin a ti a. Chumi awmzia chu kan chanchin hi a kal a kal a kal a kal a, Pathian hmaah a han inlan ta thin ni. Exodus bungthumah pawh khan Israel fate rum thawm an au thawmin ka hma a lo thleng chho ta a ti a. Tin, Josefa kha Potifara nupuiin a thlem tum khan, Engtin nge he sual lian tak hi Pathian hmaah ka tih thei ang? a ti. Tumah hriat lovin Davida khan Bethsebi kha ui re a, Uria thihna chungchangah khan ruahmanna tenawm tak a siam niin a lang a. Tuman an hre lo niin a lang a ni. Mahse, Nathana a rawn kal ta tlat mai a, Pathian a rawn tir a, counselling a rawn nei a, chanchin tumah hriat lo emaw tih chu tehkhin thu hmangin a rawn phawrh chhuak ta. Ta meuh mai chuan Davida khan Lalpa hmaah ka lo tisual ta a ni a ti a ni. Kan chanchin hian Pathian a pumpelh dawn lo tih kha hria ila. Kan chanchin hi a kip a kawiin Pathian hmaah a thleng chho vek a, pakhat mah hian Pathian hi a pumpelh lo a ni tih kha hre hmasa ta ila. Tichuan helai atang hian Mutthilhna chungchang leh harhchhuah lehna chungchang kan chhui dawn bawk a, zawlnei zona mutthilhna kalkawng hi en ta ila. Hemi kalkawnga kal kan nih chuan ka muhil lo pawh ti ila Pathian thlirna atangin thlarau lam tarmit atang chuan muhil kan ni tho tho tiin keimahnia kan seng luh a pawimawhin ka ring a. Pakhatnaah chuan. Ninevi khua a boral dawn a. Ninevi khawsualna in Pathian thinurna no a tawng baw tan mek a. Pathianin Ninevi khua chu tih boral a tum a. Nunau tam tak a ding leh vei pawh ding leh vei pawh thliar thiam lo nausen hnute ni lai leh nu pum chhunga awm mek te naupang pawisei lo tam tak an awm a. Chung ho chu Pathianin a lainat a, an inlam let theihna turin kawng siam a duh a, Zona chu a tir ta a ni. Mahse Zona chu kal duh tlat lo. A muthilh tanna, a rahbi pakhatna, a step number one a chu boral mai tur a mihring puite. Puitling lam chu a lainat lo a nih pawhin thuhranah dah ta ila, naupang te te, ding leh vei pawh thliar thiam lo, engmah thil sual tak tak pawh la ngaihtuah lo a la ti lo te kha Pathian thinurna tawng baw mai thei dinhmunah an ding a, an khawpui thlamuang taka an mut suar suarna chu a kang fai vek thei a ni tih Zona hian a hria. Mahse a lainat tlat lo nih chu. Mihring lainatna a nei lo tihna a nih chu. Mizoram Kristian te hi enge kan dinhmun le? Hei phaiah te lehkha zirin kan intir fo va. Kan hotu lian te pawh phai lamah Delhi-ah Calcutta-ah an zin reng reng a. India ram chu kan hriat angin Hindu tlimpui awmna a ni a, Mosolman te pawh an awm a, Sikh sakhaw zuitu te pawh an awm a. Thlarau lam tarmit atanga kan thlir chuan India ram tluka ram thim hi a awm lo a ni. Amaherawh chu kan kal pel mai mai a, Pathian thinurna an la tawng pawh dawn a ni tih hre reng si hian Kan kal pel mai mai a, kan hawisan a, kan hnuchhawn ni te hian ka hria a ni. Tin hei kan ding leh vei maiah pawh hian Mizoramah ngei kan thenawm khawvengah te pawh hian Biakin bul lawk lawkah te pawh hian boralna khua a awm, chatuan boralna kawnga kal mek, thihna ko tlanga dak mek te pawh hi tam tak an awm a ni kan thalaite zingah hian. Heng hote hi lainatna nei miah lovin hmangaihna nei miah lo hian tam zawk hi chuan kan kal pel ngawk ngawk nih hian a lang a ni. Ninevi khua boral dawn Jona chuan lainatna nei lo, hmangaihna nei lo a muthilh tanna a ni. Pahnihna chuan Ninevi khua chu a lainat lo va, Pathianin a tirhna hre reng chungin Ninevi khua kal chu sawi loh, Ninevi khua hlat thei ang ber a tlan bo a tum ta a ni. Tichuan Tarsis lam pan tumin a insiam a, Tarsis a tlan bo turin a tho ta a, tichuan Joppa khuaah a chhuk ta a tih kan hmu a ni. Boral tur Pathian thinurna tawng baw mek Ninevi khua ah Pathian a tir a, mahse Ninevi khua tlansan turin a inbuatsaih a, Tarsis lam pan tura lawng ticket a la a, Joppa khua ah a chhuk thla ta a ni tih kan hmu a ni. Luka ziakah khan Lal Isua'n Samari tehkhin, Samari mi tha tehkhin thu kha a sawi a. Tah khan a hun laia puithiam kan tih ho Farisai te Sadukai te ho zia kha Lal Isua hian a rawn tar lang niin a lang a. Phuahchawp mai pawh niin a lang lo va ni. Suam hmang tawk mi pakhat a awm a, thi lek lekin kawng sirah misualin an vuak hrep saruakin a let reng mai a, rum a rum a ni. Chhan tlak a la awm a, la thi lo va ni. Chutah chuan puithiam tu emaw chu misual te nan sawi sak a thi lek lek a, mu reng bul mai kawnga rawn kal mek puithiam pakhat a awm a tih Lali chuan. Mahse a sawi danin a hmuh ve leh kawng sir lehlamah a hel ta mai a. A hnuah chuan puithiam chi bawk Levia chi mi pakhat a lo kal leh a, suam hmang tawk chu a hmuh ve leh kawng sir lehlamah a hel leh ta mai a ni. Zona muthilh intanna chu Ninevi khua an boral dawn a, Pathian thinurna an tawng baw mek a ni tih a hriat reng hnuah khan Ninevi khua chu a peh hel a, kawng lehlamah a kal a. Chu mai a ni lo, a hnuchhawn a hlat thei ang berah tlanchhiatsan a tum a ni. Kan velah buh lak tur tam tak a hmin ta e, fak la siam tun a ti a. Han hawi vel teh. Thlarau lamah buh hmin seng mai turin min hual vel mek a ni. India ram chungchang te hi ka han ngaihtuah thin a, he India ram pawh hi buh hmin tak ang ni hian ka hre ve thin ni. Amaherawhchu chu he India ramah hian chanchin tha nena zuan luh ai chuan thlarau lama an tui halna leh an mamawh lai zawn takah mit chhin sanin, beng hup sanin India ram kalsan zawng hian Mizo Kohhran te hi kan kal ni tlat hian a lang a. Hei Gospel Centenary pawh kan lawm tawh a chanchin tha nen kan inpawmchilhna pawh rei viau tawh a mahse tunah hian India ram ah hian boralna khua ah mi tam tak an awm mek lai hian chanchin tha nena kan feh chhuah dan hi chu a duhthu a la sam lo khawp mai. Chuvangin zawlnei zona bo tanna A step hnihna ah khan kan kal mek a ni thei ngem? Kan Ninevi khua i ti teh ang. He India ram kan Ninevi khua a nuai mai pawh an lo mak ta duai za tam tak an boral mek na hi. Mizo Kristian te hian kan tlan chhiat san mek a ni thei ngem? A pathumna ah chuan Ninevi khua a tlan chhiatsan mai ni lovin, zawlnei zohna chuan Pathian tlan bosan a tum a ni. Pathian te chu tlan bosan theih loh a nia. Psalm 39 kan en chuan Seol-ah mutna siam mai la tah chuan i awm si a, tui finriat ralah zing thla zarin va thlawk mai la tah chuan i awm si a, bihrukna reng reng, tlan chhiatna reng reng a awm lo, Lal Davida'n a ti a. Pathian chu tlanchhiatsan a nih theih chu a ni hauh lo mai a tak takah chuan. Mahse, Jonah hian tlanbosan duhna a nei a ni. Chuta Pathian a tlanbosanna zia pawimawh tak maia chu keimahni ah pawh kan inenfiah nan a pawimawhin ka hria. Pathian duhzawng a hria a, Pathianin thil ti turin a kova a tir a. Pathian vei zawng a hria a, Pathian duh zawng a hria a, Pathian rilru hriattirin a awm a, mahse chu chu a ngaihthah lui tlat a, a hawisan lui tlat a, chu tak chu Pathian a tlanbosanna chu a ni ta a ni. Tunan Mizo Kristian te pawhin en ta ila, Pathian duh zawng hi chu kan hria lo. Dikna a duh a ni tih te, rinawmna a duh a ni tih te kan hria. Mahse kan nitin nun hian en ta ila, sum leh pai chungchangah te kan rinawm lo ta em em. Hei ka vei em em thian scholarship chungchang te pawh hi. Eng emaw ti tiin mahni thiam inchantir zawngin kan sawi, Central atangin a rawn kal tawh a, la lo mai la engtin tin maw tih velin mahni thiam kan inchantir a. Mahse scholarship dilnaah khan dawt ka ziak em tih lai taka kha kan inenfiah duh lova, nu leh pa income te dawtin kan ziak a, nu leh pa sorkar hnathawk ni reng siin lo nei mi ang tein kan ziak a. Hetah a sorkar lamah la ni sela. Dawt leh eng eng emaw in sorkar sum mahni inchhunga hai luh dan tur kan ngaihtuah a, kan ram hruaitu politician te pawhin an fihlim in ka hre lo. An in leh lo an car neih dan te an khawsak phung han en hian khawi atang em em in nge hetiang ti turin sum an hmuh tih hi zawhna lian tak niin ka hria. Mipui rawngbawl tura thlan lal an nih laiin Mizoramah hian BPL list a inziak lut duh ta te pawh an tam em em a, a tak takin an khawsak phungah India ramin BPL tehna a siam ang thlap thlap a, teh a tling lem lo pawh ni sela, an rilru lam chu a BPL reng tawh mai a. An rilru te hi hrisel tawh lo a nia, a rethei tawh a nia. Pathian duhzawng chu kan hria alawm. Kan nitin hnathawhna pawhin eng ang nge Pathianin thawk tura min duh tih chu kan hria alawm. Kohhranah pawh Pastor kan nih pawhin eng ang Pastor nge ni tura Pathian min duh kan hria alawm. Tu hnu nge kan zui tih atang mai pawhin mahni chu a inenfiah thei vek. Mahse Pathian duh zawng hi kan ngaihthah lui tlat a, kan inchhut ngen san tlat a. Zawlnei Zona chuan Pathian tlan bosan a tum a, a tlan bosanna chu Pathianin ti rawh a tih a kha a ngaihthah a, a hawisan a ni. Pathian duhzawng hre reng chunga kan hawisan hian Pathian kan tlan bosan tihna a lo ni. Tin hei Pathian tlan bosan nun kal kawng Zona chungchangin a chiang hlein ka hria. Chhuk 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 hi a ni vek mai. Tarsis lam pan turin Joppa khua a chhuk a an ti phawt a. Chumi hnuah chuan lawngah a lut thla a an ti leh a. A dawt lehah chuan lawng pindan chhung ril berah a lut chhuk leh a. A tawpah phei kha chuan tuifinriat mawngah a chhuk thla tial tial a ni. Chuti nih chuan kan kalkawng tur chu a chiang reng mai. Keini Mizo Kristian te Mizoram hi harh rawh tia Pathian min auh laia kan harh loh chuan Pathian duhzawng hre reng chunga kan ngaihthah luih tlat chuan enge kan kalkawng tur chu chhuk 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 a ni mai. He kan ram leh hnam hi a ding chhuak hauh lo vang. Thlarau boral mek te lainatna thinlung kan neih tawh lo va, chanchin tha hril hi thupui bera kan neih loh chuan Mizoram kalkawng tur chu chhuk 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 a ni mai. Zawlnei Zona pawh hian Ninevi khua nu nau thi tur chu a lainat lo va, hmangaih lo va. Pathianin kal tura tih chu a ngai pawimawh duh lo va, a chhuk zawngin a kal ta a ni. Aw Zoram harh rawh. Mimal ang pawhin harh rawh. I kawng zawh lai ka chhut ngun rawh. Pathian mata tlan bo i ni ve reng em? I ding leh vei ah mi sang tam an thi mek a. He Aizawl khawpui ah te Lunglei khawpui ah te hian thlarau boral mek, hremhmun ko tlang a Setana hnuh liam mek tam tak an awm a. He kan India ram te Bangladesh ram ngei te pawh hi ram thim a la ni a. Tunah hian nausen pawisawi lo nen a mak ta duai tel hi Pathian thinurna tawng bawm mekin an awm a. Har rawh! Aw Zoram har rawh! Aw Mizo Kristian te u, Mizo Kohhran te u har rawh u tiin Zainain Pathianin min au a nih hi. Zona pawh a kal zel a kal zel a, lawng pindan chhungril bera a lut thla a, tah chuan a muhil ta a ni. A muthilh dan kalkawng kan sawi a, tunah chuan a muhil ta. Muhil dinhmun kan hre tawh. Biak theih an ni tawh lo, kawm theih an ni tawh lo, an chhehvela thil thleng an hre tawh lo va. An chhehvel thil thlengin a tibuai phak tawh lo. An hriatna zawng zawng a inkhup vek tawh a, a inkhar vek tawh a. An hriatna kawngkha ber a inkhar tawh avangin pawn lam atanga auh harh theih an ni tawh lo. Thlipui a rawn tleh ta a, tui a rawn fawn a, an lawng te chu a rawn vur hlup hlup mai. Passenger ho an mang ang em em a, an bungrua an la a, an thiar chhuak, an paih mawlh mawlh. An mahni Pathian an av a, Hindu te a an awm ve mai thei, Krishna nge ni an av a, Allah an tih nge ni an au rawng rawng. Kha thlipui leh tui phone khan a ti boral vek dawiin an hrian mang ang em em, mahse Zona erawh chu. Thlipui leh tui phone in a au harh zo lo. Lawng an insawi che velah pawh chuan Jonah chu a harh zo tawh tlat lo a nih chu. Subconscious in nge maw thil anga unconscious in ngaihtuah tham tak a ni. Tunah pawh kan dinhmun hi en ta ila, India rama chhiatna thleng thin te hi kan hria em? Keimahni Mizoram chhung ngei dinhmun te en ila, vanduaina leh chhiatna pawhin a au harh zawh tawh lo. Lungngaihna tui fawn leh vanduaina thlipuiin a nuai harh zawh loh dinhmunah hian kan lo ding tawh em? Chuti khawp chuan Pathian tlan bosanin kan lo muhil tawh a ni thei ngem? Chhiatna leh vanduaina thlipui leh tui phone ina kai harh zawh loh khawpin Jonah chu a muhil ta a ni. Awle, Jonah harh lehna lam kan en chho tawh ang. Pakhatnaah chuan lawng hotupa, lawng captain in a rawn zawng chhuak a. Chuta rawn hmuh dan chu a duhawm lo hle mai. Zawlnei hmingpu Pathian rawngbawltu meuh mai kha muhil a, a muthilhna hmunah chuan lawng captain mang ang lutuk chu a rawn chhuk thla rawk rawk a, passenger pakhat chu a chhuk thla ngei sia tah hian a hmel ka va hmu lo ve tiin a rawn zawng nge ni. Zona muhil lai chu a beng harh ta, sawi harh ta a. Pathian rawngbawltu zawlnei meuh si kha lawng captain chuan Pathian auhna chang hre lovah a ngai. Pathian auhna chang hre lo angin a hmu nih chu. Ka ngaihtuah mai mai a, kan ram hruaitu lu atang hian inchhui teh ang. Kan hruaitu lian, kan Chief Minister te, Minister ho te leh Officer lian ho Central sorkar dawr tura an chhuk thlak hian eng ang hmuhin nge Hindu pachal ho khuan an lo hmu ang aw ka ti. Pathian nung betu angin an hmu angem le? Pathian nung hnena tawngtai thin leh Pathian nung au thin angin an hmu angem le? Ka ti a ni. Hei Mizoram ngeia min rawn luhchilhtu hnam dang ho hnathawka kan chhawr ho te hian Keini Mizo Kristian te eng nge min hmuang le? Pathian be pawp tak tak angin min hmu ngem le? Ka ti a ni. Zawlnei Zona chu lawng captain hian Pathian auhna chang hre lovah a hmu tlat mai nih chu. A van rapthlak teh reng em engtinge tih kha. Aw nang muhil engtizia nge ni? Tho la, i Pathian ko rawh. Tawngtai turin a ngen nih chu. Ring lo mi zawk khan Pathian nung ringtu, rawngbawltu Jonah chu tawngtai ta che a ti a ni. Central sorkar hian kan ram hruaitute hi kut dawh hmuin an hmu mai ngem le? Mizorama an rawn kal chang te hian Pathian nung bettu te awmna hmun angin an hmu ngem le? Chanchinbu te an chhiar ve fo sia. Corruption ah te hian kan hming hi kan chher hle mai bawk sia. Eng angin nge min hmu ang le ka ti a ni. Tunah hian He kan India ram ngei mai pawh hian Mizo te hi Pathian au ta che u, Pathian ko ta che u tiin Pathian be tak tak tur hian min nawr ta zawk ni te hian a ngaihtuah theiin ka hria. A dawt leh ah chuan lawng captain in. Zawlnei Zona a hmuh dan chu. Tho lai Pathian ko rawh, Pathian chuan kan boral loh nan min ngaihtuah mahna. Tunah khan passenger ho mang angin an awm a, an bungrua te an paih chhuak a, an lawng chu chhe vek thei dinhmunah ding a ni tih hriain an Pathian an au chuah chuah a. Pathian nung rawngbawltu Zawlnei Zona chu lawng captain hian khang chhiatna leh vanduaina anmahni buan mektute vei pha ve lo angin a hmu tlat a ni. Au rawh, au rawh, Pathian chu au ta che, heng kan manganna atangin min chhan dam mahna, a ti a ni. Eng angin nge vai unau hoten min hmu ang aw? Eng angin nge India sorkar hian min hmu ang aw? Mahni ringawt in vei, mahni a khat, mahni invulh len tum, Mipui chanai pawh la zo zel, in leh lo tha ringawt vei hlawh tam ringawt ngaisang. Helaiah ding leh veiah kan India ramah ngat phei chuan kut dawh te in va tam em? BPL an tih te chu BPL tak tak an. India ramah pawhin Hindu pachal tam tak chuan he India ram dinhmun te an vei a, Mahatma Gandhi te pawh khan a vei em em a, amah ang khan tam a ni. Keini Mizo Kristian te hian he India ram rethei zia te hi vei ve phak lo ang tein min hmu ve mai ngem. Heng chhiatna leh vanduaina kan ram tuam mektu te hi vei pha ve lo politician ang te hian min lo hmu mai ang tih a hlauhawm hlein ka hria. Tichuan, chhum an vawr a, Zona chunga a tla a tih kan hmu a ni. Ngatinge chhum an vawr? Chhiatna leh vanduaina a lo thlen chuan enge chhan niang tih hi kan dap zung zung mai a, ka chu tih vang kha aniang, ka kha tih vang kha aniang, kha mi kha aniang tiin mihring ah hian ngaihtuah theihna Pathian min pek avang hian a chhan Kan buaina intan dan a tihkian dan tura hi kan ngaihtuahna en a dap a, tu vang nge tiin mawhchhiat tur te mawhpuh tur te zawng thin ni. He lawnga chuang ho pawh hian mang ang a niang chu, hei hi tu vang nge niang, kan zinga mi tu emaw ber vang hian i thei ngem tiin thum an vawr ta a, a tawpah chuan Zawlnei Zona chungah chuan a tla ta tlat mai ni tih kan hmu a ni. India ramah hian hei Hindu sakhua zuitu hi an tam ber a, hei hi Mizo Kristian te Kanan ram tura min pek ni tlat hian ka hria India ram hi thil tlem a zawng han sawi tel lawk ka duh a. India ram Constitution duangtu, Father of the Indian Constitution an tih hi kan hre theuhin ka ring a, BR Ambedkar a ni a. A hming pum hi Bhimrao Ramji Ambedkar a ni a. Ani hi Hindu ah hian khawih thiang lo an tih, Hindu chi a hniam ber outcast an tih ami Mahar hnam a ni a. Sikul a kal lai te pawhin tuino te pawh midang in inṭawm an duh lo a, aia chi sang, hnam sang zawk an nih avangin i ka ang rawn tia an chhun sak mai thin. Lehkha thiam thei em vangin Maharashtra state an Maharaja in Columbia University a law zir turin a tir a chawm a, a rawn inzir hlawhtling ta a. Dan lampang office a thawh tirh pawhin a peon kha a aia hnam chung nung zawk a ni a, peon hian file hi a pe duh lo a theiin a theh thin e an ti a. Tichuan, mithiam ni ta kha chu India ram in independence an hmuh chhoh khan Law Minister a ni a, India ram dan hi duang turin an ti a ni hi hotu ber a ni ta a ni. Tah chuan hemi India ram independence hma hian amah ang Hindu sakhua a khawih thiang lo Hnam hnuai nung ber an tih chi khan tam em em mai a, Hindu sakhua ah khan an leng lo va ni. Hindu sakhua khan hlutna an nei lo va ni tih an inhria a, Engtin nge ta tangin kan tal chhuah thei ang tiin conference te an kova, Sangha zakua 35 36 ah te khan Yola hmunah te Pune ah te Hindu outcast hovin conference khawmpui lian an nei a. Chuta an agenda pui bera chu engtin nge he Hindu a hlutna reng reng kan neih lohna sakhua atangin kan chhuah anga eng sakhua nge hlutna kan nei ang? Eng sakhua nge chi leh chi inthliarna awm lo tih kha zawn chhuah ni se an ti a. Tichuan an zinga mithiam ber Ambedkar-a hi zawng turin an ti a. Kristian atanga tanin uluk takin a zir a, Kristian a hmuh theih ang ang te a bel chiang a, a zir bawk a, Sanga zakua 36 daih tawh atangin nih chu. Sakhaw rang rang a zir a zir zel a, Tichuan Sangha zakua 56 kum 20 a nih chu sakhaw hrang hrang a zir chhung kha. Khang thleng khan a zir a, pawi em em mai chu Kristianna ah khan Hindu outcast ho mamawh kha awm lovin a hre tlat mai ni chu. A hun laia sap Kristian a hmuh te khan mi hang an lo hmuhsit zia te kha hmu reng mai sia, Kristian an ni ve bawk sia. A practical a Kristian ho a hmuh khan Kristian sakhua ah hian kan damna tur kan mamawh chhanna hi a awm lo ve a ti a. Sangha zakua 56 ah ka hriat sual lo chuan November thla a thi a. A thih hma lawk hian sakhua zawng tura kan tih kha i hmu ta em tiin Hindu hnuai chhiah ho te chuan an rawn zawt a. Ani chuan hmu ta e, Buddhism hi a ni e a ti a ni. A thi hma lawkin Buddhist a inpe baptisma chang a. Ka lehkhabu chhiar pakhatah chuan BR Ambedkar-a'n Buddhism sakhua a zawm niah hian India rama hriat theih chinah ringawt pawh hian nuai 19 atanga 22 vel Buddhism-ah an lut a ni. India ram hian tunah pawh hian he Hindu kulhpui chhunga a hnuai hnung ber ro hi a tam ber an nia. Heng Hindu outcast ho hian an mamawh chhanna hi an zawng mek a ni. Ambedkar ang hi an zingah hian an awm a ni. Eng sakhua ah hian nge kan damna tur awm? Eng sakhua ah hian nge hlutna kan nei ang tih Hindu outcast ho hian an zawng mek a ni. Mizo Kristian te an hmuh hian engtin nge an ngaih ang? Ambedkar ang hian Kristian ah kan damna a awm lo, kan mamawh chhanna a awm lo an ti ve mai ang em? Ka ti mai mai thin, Mizo Kristian te hi kan nun dan tur takin nung ta ilang chuan India ram hi a eng duak duakin ka ring a ni. Aw le dawt leh kan sawi duh chu in sawi zung zung teng ril tuk dawn. Passenger a chuanpui ho khan Zona khan han en a tunge a nih tih ah khan an buai ta nak mai ni chu. Interview nei an nia zawhna an zawt ta mawlh mawlh mai a, min hrilh rawh tu vang nge ni, kan ngena che in a thawh enge ni, khawi atanga lo kal nge ni, khawi rama mi nge ni, eng hnam mi nge ni an ti mawlh mawlh mai. Zona ah an chiang ta tlat lo mai. Tah chuan amah Zona pawh khan a han sawi a, Pathian lei leh van siamtu ka hlau a ni, a hma atangin ka tlan bo a ni tih kha a sawi theih awm chhun chu a ni ta tlat mai. Helai ka chhiar lai ka rilru a lo lang chu Tirhkoh Paula a ni. Tirhkoh te thil tih bung 27 kan en chuan Zona te ang bawk khian lawng chhiatna an tawk a. Tang ho an chuang teuh mai a, mi 276 zet mai kha. A vengtu sipai te khan an tlan bo an hlau si a, chuvangin tihhlum mai an tum a Paula khan e hlau reng reng suh. Pathian nung rawngbawltu ka nia ni zanah mumangah van tirhkoh ka hnenah a rawn inlar a, tumahin boral dawn lo, samzai khat pawhin hloh dawn lo. Hlau reng reng suh u tiin a rawn thlamuan ta a. Tichuan a thu an awih ta a, a hnu deuh lawkah chuan an lawng an kehsawm ta a, Tang ho khan an hleuh kai ang an tlan bo ang tiin hlau sia thah an tum leh tang vengtu ho khan an hotupa ber khan a phal lo a, Paula kha humhim a duh tlat a ni. Vaukama a inhleuh kai ta a, Mileti thliar karah an rawn inhleuh kai ta a, Mileti khua miten an lo lawm a, tichuan meilum te an ai a, Paula chuan thingtel an la a, thingtelah chuan rul a lo awm a, chuk ta fuk mai. Mak ti em em in hlau em em in an en a, he mi misual a ni chiang mai hei. Lawngchhiatna atangin him mah se la, Pathianin a dam reng a phal lo ni, rul a chuk tir a nih hi an ti a. Tlu tawp a thi nghal mai tura an ngaih lai khan engtin mah khan Paula kha a awm ta si lo va. Paula ve thung chu an hmuh dan a mak a nia, E, Pathian a nih hi an ti a ni. Tirhkoh thil tih bung 28 chang ruh khan Pathian a nih hi an ti. Zona lawng chhiat tawk nen chuan ang lo hle mai, Zona chu tu ngei nih? Engei thawh? Khawi khua ngei nih? Engam ngei nih? An ti a, an zawt a. Lawng chhiatna tawk ve tho tirhkoh Paul chu Pathian a nih hi an ti. Enge a chhan? Paula chu Pathian nen an leng dur a, Pathian hming a tuar a nia. Zona erawh chu Pathian hma ta tlan bo a nih vang kha a ni. Mizo Kristian te hi eng angin nge miin min hmuh ve le? Pathian mi a nih hi, Pathian a bulah awm a nih hi tiin min hmu ve ngem? Nge Zona ang deuh hlek hian kan nihna ah hian an han en an han en hian an chiang lo. Pathian a fak a, mi a sawi che leh si. A tawngtai a, an chhe tinrengin min be leh si. Pathian a au a au si a, a nunin a phatsan bawk si tih hi min hual veltu ringlotute min hmuh dan a ni mai engem? Kan tawp dawn tawng a. Zona chuan amah inhmuh dan a sawi a. Tirhkoh Paula chuan Pathian nung rawngbawltu ka ni a tih laiin Zona chuan nung tlak lo angin a inhmu ta a nih chu. Khang passenger dangte nena zin ho zel tlak lo angin a inhmu ta a. Han kir leh dawnin vau ka malha tawh si a, kir leh mai thei a ni si lo, an kal zel a ngai si a. An zinga an thut ve reng pawh an mitmeng pawh zahawm alawm le, an en hrek hrek dawn si a. Chuvangin heng ho ringlotute zinga zin ve tlak pawh ka ni ta lo tiin amah leh amah chu a inhmu chhe ta em em mai a. Kawng dang a awm lo vangin thih mai loh chu thlan tur a awm ta lo a, e min la kang ula tui finriat a min thlak mai rawh u a ti a. Khang ho zing ata inthiar fihlim theihna awm chhun hrehawm an ti hle mai, anni pawhin thil an ti sual palh ang tih an hlau. Mahse thlipui leh tui phone in a nuai hlum vek dawn sia, inchhan chhuah an duh a, Zona chuan zawn kang an paih ta a ni. A va rapthlak em! Pathian rawngbawltu zawl neih meuh maiin ringlotute zinga nung tlak lo anga a inhmu ta a, a dinhmun a va hniam ta em! Zin tlak lo a inhmu mai ni lovin nung tlak lova a inhmu ta hial mai nih chu. A muthilhna kal zelah khan a va harh chhuak maw em zawl nei Jonah hi? Tuifinriat mungah a ding thla ta nal nal mai. Mahse, mahse a awm tlat. Pathian hmangaihna chuan a hransan reng reng lo. Pathian hmangaihna chuan a la rawn um zui ta zel a, helai Bible chang ka chhiar apiang hian sangha nghapui hi ka hmu ve tlat lo. Pathian hmangaihna nghapui pian zia anga tuifinriata leng vela chu ka hmu zawk thin i. In hrethiam em? Pathian hmangaihna nghapui zia ang nghapui pian zia anga insiamin a chhiahhlawh a zawl nei muhil harh hlei thei lo bo pil mai tur thi mai tur chu Chu Pathian hmangaihna nghapui chuan a rawn um zui a, a dawlh ta daih. Jonah hian a hrethiam kher lo, nghapui kaw chhunga a han awm lai hian a han hawi chho a, nghapui ha a hmu thu ang a, a mawng lama han en leh a, de ve ve pawh chhuahna tur a hmu lo ang a, ka awmna chu eng nge maw ni aw? Ka va chep ve aw, va nal zek zuk ve aw, va thang ve aw, va mawm ve aw tia a chep a che tha hlei thei lo a ni. Ni thum leh zan thum tlawng mai chumi hmunah chuan a tang a. Mahse hei Pathian hmangaihna a ni, Pathian hmangaihna in a kuah bet a tih hian ka rilru a lo lang a. Ngapui angin Pathian hmangaihna chuan zawlnei zohna chu a kuah bet tlat a. A inngaihtuah chu a inngaihtuah harh hma lo chuan Pathianin a kuah bet a. Ngaihtuahna fim hmang thei turin Pathian hmangaihna chuan a chenchilh ta tlat a nih chu. Tichuan le, ni thum leh zan thum a awm hnu chuan a inhmu chhuak ta. Ka hreawmna avangin Lalpa chu ka kova a nin mi chhang a, Seol kaw chhung atangin ka va nangin ka awi hria a ti. Pa ropui em! Hallelujah! Tunah hian Pathian hmangaihna ngapui kaw chhungah nun thawi pik takin i awm mek tawh em? Tunah i thawi pikna chhan chep em em a i inhriatna kha thil dang a ni lo ve, Pathian hmangaihna in a kuah bet mek che a ni. Mahse i bo thuk tawh em mai a Pathian hmangaihna pawh chu i thaw tih i piktu, i phur tirittu, I nun ti hlautu a ni ta zawk a ni. Eden huanah pawh khan ni chiah lawm. Evi leh Adam an theirah ei lo tur an ei nu chuan hmangaihtu Pathian ngai reng a lo kal an hlau a, tlan chhia an biru chuk chuk. He lamah dik lo a awm tlat vang a ni. Tunah pawh hian Mizoram hi Pathian hmangaihna in a hransan ngai lo ve. Mizo Kohhran te hi Pathian hmangaihna in min ensan ngai lo, min hnuchhawn ngai lo, min chenchilh tlat a ni. Mahse he Mizoram chhung ngei hian thawi pik an va tam ta em? Phurit phur an va tam ta em? Pathian hmangaihna Eden huanah hian kan hlau a, kan tlanchhia kan biru ta ni lo maw? Enge chhan? He lamah hian dik lo a awm a. Pathian duhzawng hawisanna thinlung kan pu a, Pathian tlanchhiat san kan tum a. Pathian hmangaihte, an thiai thia thisen hmanga tlante kan mihringpui ngei te lakah hmangaihna kan nei tawh lo va, an thlarau boral mai tur kan vei tawh lo va, chanchin tha hrilh nan kan tha leh zung kan nunna leh kan hun kan pe chhuak phal tawh lo va. Chuvangin Pathian hmangaihna chenchilh ramah hian kan thawi pik ta nih hi. Jonah chuan tinge tih ka ka hriawmna avangin Lalpa chu ka kawvanin mi chhang a. Seol ka chhung atangin ka ava nangin ka awi hria, thuk takah tuifinriat chhungrilah chuan nangin mi paih lut a. A inhmu chhuak ta. Pathian hma in lam let leh ta, chu chu ni muhil harh leh a chu. Duhzawng ti turin a inbuatsaih ta. Tige tih kha, Ke rawh chuan lawmthu sawina aw nen i hnenah inthawina ka hlan ang a, thu ka tiam tawh chu ka hlen ang, chhandamna chu Lalpa ta a ni a ti. A tawi zawngin, Lalpa mi tirhnaah chuan ka kal ang a, sawi tura mi duh chu ka sawi ang a, ni tura min duh chu ka ni ang tiin a thinlung a zawp ta a, a inhlan ta a, a harh ta a ni. Aw Zoram harh rawh. Aw nang Kristian harh rawh. Enge i harhna tur chu Lalpa office ka kalna ah hian i duh zawng angin ka kal ang. Office ah hian i duh zawng angin hna ka thawk ang. Ka mihringpui min dawr tura lo kal te i duh dan angin ka lo dawr tawh ang a. Heng sorkar sum leh pai, mi rethei sum leh pai te Lalpa a nihna tur hmun chat chatah ka dah tawh ang a. I duh dan angin ka nung tawh ang. Lalpa, i duhna ka kal ang a, i duh ang ka sawi ang a, i duh ang ka ni ang i tih hian chu chu ni harh chhuak leh a chu. Engtinge Thesalonika ziakah khan kan hmuh kha? Muhil harh hi a pawimawh a ni, chuvai midangte angin i muhil suang u khai, i mengin i ngaihven zawk ang u a ti. Chu chu eng dang a ni lo ve, Lalpa duh zawng hi kan vei ber ni sela, a duh dan angin hna thawk ila, a duh dan angin kohhranah inhmang ila, a hmangaihte hmangaihin an tan hian luang chhuakin chanchin tha hi kan thupui ber ni sela, boralte nena nunna thu hrilh hi kan thupui ber ni sela, Mizoram buaipui ber ni sela, tichuan Mizoram chu a harh chhuak a lo ni dawn ni e. Lam satliah mai a ni lo, lam ka sawi sel lo. Lam ringawt a tawp mai a ni lo, office ah kan harh chhuak tur a ni. Kan hnathawhna ah kan harh chhuak tur a ni, sikul a kan thawh dan ah te kan harh chhuak tur a ni. Aw Zoram harh rawh, aw Mizo Kristian harh rawh tiin min au a nih hi. Zona harhna chu nghapui kaw chhungah Lalpa i duh zawng ti turin tia a thinlung a tlawmna atang chiah khan. Pathianin a rawn chhak chhuak tir leh ta a, Ninevi khuaah chanchin tha hril turin a kal ta a ni. Aw nang muhil, harh rawh. Pathianin a ti che a ni. Lalpan a thuthianghlim kan zavai tan mal min sawm sak rawh se. Kan sualte thupha chawina ni turin. zam dawn lo, kan hneh nge.